Tibeta chuan hmeichhia te chuan unaw mipa zong zong te chu a rualin an nei vek thin a zia chu unaw in nupui pakhat a intawm thin tin ani chu hei hi thon thu emo film lama emo tel thleng ni lovin atak taka tun hmalama Tibet rama khotheng khat le nam then khat te na he an chin dana hi fraternal polyandry tin an soi mai thin hemia hian hmeichhia chuan thungko pakhata unaw mipa zong zong te chu a rualin pasalata an nei vek tin ani chu engwanga he chin dan hi lo onge ti zon chana chu Tibet rama hianin ram hi hlu em mea kan che theu angin Tibet chu tlang sang taka vuram ni le ngal ania chuwang chuanin ran thlatna ta nemo lo thlai chinna ta na ram ti tlak sing chu atlem ma chumi anei chun te chuan an hlut ma chu an ram hlut awang chuanin he chin dan fraternal polyandry po hi an chin phata nin an soi chungko pakhata fapa te zong zong in an mani puar thawa chungko an din don chuan an chungko ram chu treu te a thensom angai dona chutianga lo ni chuanin ram zim te chu an changlom don ani chuwangin thensom lova an ram nei chun chu an chungko in thla chong zelina a in ro chun chon zel theina an he thilian chingta ni an fapa te zong zong ina nupui pakhat chu an nei chuanin an chungko in ro chun an ram chu hun khata an da reng theidon ti na ni chu chutianga thensom lova an ram nei chun chu an chungko in thla chong zelina an ro chun chong zel theidan chun chu an unawa nupui pakhat an in tawm kha an ti ta mai ni a chan dang le chu he tlang sang lu tuk taka hian nun man hi a har sa in akhira a hau tak em boka nopang engkol te hlei hi a har sa em ni do ni ti mai tur ani na chin oma chuwangin nopang engkol le chungko ma mo tin reng chungko ami tin reng in mo phurna an la a nopang engkol seilen na lama po an mani ko wa theu an zawain an da ta thewa chu chuan thil ati ol samna sat pha hle ani helo adang le chu he chin da na wang hian ram le ro in chuwa chungko buaina in hnger ngona an pum pel pha bok mipa engmo zatin nupui pakhat a in trauma chungko pakhat anga chu amuan zok nin an ria hei hi achan chu an zinga atua main neitu ni na bik an hau thei lova hian ani he chin dan hnuai hi chuan atua po mai chuan engkim mai chu mani kowa an da a engkima mo phurna alak theu wangin meichia lamte poin he chin dan hi tha an lo ti ve tlat nia a pasal te chuan an mani theuin mo phurna bik an nei thewa an nupuin trom chu anin engkol chok thin tu ma ain thi ngai lova an mani hun alo thlen hun chu thatakin an lo ngak mai thin tu lo taka a hun lova vain rol buai an tum ngai lo an nupuin tromina fa alo hrin poin tunge apa berti lam an uksak lova an ngai tu ngai heklo an zawai mai chuan no te pa ni na anga mo phurna zong zong chu an la theu mai thin chungko mi zong zong chuan mo phurna an la theu mai ti na ni chu fraternal polyandry hi tuna chuan an chinglu tuk talova